Pasaltha Thatkhuma then hnihna bung riatna Ziaktu RK a tlau. Lalrualkhuma chu a ngaih reng a tha thei lo. A mumang chuan a chen chilh tlat mai a. Khum atanga tho chhuakin leika chu a han chuan a. Cherpui khawchung tlang chhip lam chu an thlir vang vang ringawt a. Engmah hmuh erawh nei lo. Ni e, Lalrualkhum a ngaihthat lohna hi a dik a ni. Amah vanglaia pasal tha a nihna khan la kiansan bik hek suh. A mang lamah thil tha lo thleng tur hriat lawk tir a ni ngat a ni. An khua Suarpui tlang chu ralmi sawmrual velin a hel hel hian a lo hmu a. Chung ho hmaah chuan thisen tam tak a hmu a nih kha. Engmah mei eng emaw pawh hmu ta lo chu Ngaihṭha zan lo chung chuan lut lehin meite an um ta a, kar lovah khua varin Lalnu leh Damdawngi te pawh chu an lo tho chhuak ve ta mai bawk a. A tunu Damdawngi lo tho chhuak chiah chu tirin, Chemte, tlangau rang takin min han koh teh ta, a ti a. Damdawngi pawh chuan a pu chu hmanhmawh riau hian a hria. Hmai pawh phi hmasa ta lo chuan a kal chhuak ve nghal thuai a. Chumi zan chuan Thatkhuma pawh chuan a tawn mang la si thian te a hmu a. Suarpui khua chu ralin, rawlh ralin bei an tum a. Tunah hian Cherpui khaw ramah an inkulh mek a. An dang vat lo va nih chuan Suarpui khua in a tluk phah thei a ni tih chu Ainawni leh khua vel chhingi chuan an lo hrilh a nih kha. Zing an tho chhuak chuan pasal tha nun chunga Zawlbu kal a riak ve hnenah chuan Cherpui khaw hlui lama hruai thuai tur chuan an ti ngawt a, a thiante pawh chu an bang bo hle mai. Thatkhuma hmel lah chu a rum ul mai si a, Suarpui khuaah hian a thisen zawmpui a u Sangtei a lawi ve tawh ngat mai si a, eng pawh tawng dawn se a thlir mai mai lo tawp ang le. Nun chunga ten thil awmzia an zawh lai tak chuan tlangau a lo lang hlawlh a, tlangval dang la tho chhuak lo te ti phawk lek lo tur chuan a ruk deuh titih hian nun chunga bulah chuan pasal tha zawng zawng Zopui mihrangte nen Lalin a koh thu a rawn hrilh ta mai a. Pasaltha Nunchunga chuan eng pawh ni se la Pasaltha, hei tunah Lalin kan vaiin min ko a ni si a, Lalin lam chu kan kai tlang phawt mai dawn em niang? tiin Thatkhuma chu zah der thiam tak chuan a han rawn a. Thlalova pawh chuan Lalrualkhuma thu leh a nau thu chuan inzawmna a nei a ring nghal mai a. Lal in lam pan chuan an inzui chhuak ta hlawm a. Pasaltha te lal in an kai hian khawnbawl upa te leh pasaltha Sangkhuma pawh an lo awm kim vek tawh a. Chutia zing thang thang a ko kim ta riau mai chu an thu an a mai dawn lo tih chu an hrethiam mai hlawm a. Thut hmun te rema mawng an hun fel chuan Lalrualkhuma chuan an thu chu a han la kai zui ta a. Nizan lama mut theih loh chhan te leh a mumang te chu a han sawi kai ta a, thlasik mang mai mai a nih loh dan leh tun hma pasal tha nun kawng a zawh laia amah a hriatna a neih thin zia te, chung chu an la bo loh dan leh mi bik pasal tha te chuan an hriat thiam vek a rin thu te chu a sawi chhuak a. Pasal tha thlah lova leh a naute ho zawng Indona leh inrumnekna an huat tehlul nen, thazaia an ral nawk tak te pawh dawr hram hram duh thin an nih laia Lusei leh Lusei kara a phu bala zawnga chet an lak duh zelna thawm thang vel chuan a hrual khauh zual ta hle mai. Chhak lam ral te an tu dai a, an um tawm zel tawh nak laia Lusei leh Lusei inral nawrna lo pawng zel chuan An zaidamna ri kham a pel ve ta tih hriat tak hian an meng tut ul tawh mai a ni. Lalrualkhuma berin pasal tha te an biak rawn tak deuhah chuan Nunchunga chuan pasal tha Thatkhuma thu khawchang leh i chu a sawi chhuak ta a. An chuti takah chuan ralrel thu an la kai chu a ni ta der a. Pasal tha Zathrianga chu lo ding chhuakin, Lalpa, Chuti kan nih takah chuan sebo hnu a se kawngkhar tih pawh chan a hlauh awm e. Tun tum chu pasaltha te hnung ka zui ve tawh ngat ang. Zokhumi pan khua lo nghak ve tawh thung sela, tiin tukṭhuan hma lamah a bar a, lungpher lui kamah inkhuar a, chuta tanga chin bih intir chu a rawt zui ta a. Tha an ti tlang hle chuan a lang. Lalrualkhuma chuan, Zopui pasaltha te khan ngaihdan sawi duh in nei emaw chu? tiin a han thlek a. Pasaltha Thatkhuma chuan midang veng tak chung chuan a han en vel a. A thiante chuan amah an ngaichang vek nia a lan takah chuan lo tawng chhuakin, Chutia keini min han zawh takah chuan Lalpa, kha kan pasaltha thu aia tha dang han thawh chhuah tur ka nei hauh lo na, ka han chhunzawm ange. Tiin, tunah hian chawfun akin tlangval pathum kal se, an chin bih a zirin pakhatin lungpher lui lama awmte hnenah chin rawn thlen ni se. Tin, Zopui leh Phulmawi, bung nuam lam pawh kan himin ka ring bik chuang lo va, tlangval tlawm ngai thei kan awm chuan pahnih lam kalin chhuak se, Zopui lam chu kan ngaihtuahawmin ka ring lo va. Tlangval 20 velin min rawn fin rawh se. Tin, keini lamah hian pasal tha sawi ang khan tlangval sawm velin lungpher lui chu kai ni se. A bak chuan kulh leh ral ven buk te thawmah khawchhung ven hna thaw ni rawh se. Tiin a han sawi zung zung a, tha an ti tlang hle chu a ni. Pasal tha Thatkhuma ruahmanna chu a dang tha zawk sawi chhuak an awm lo bawk nen. Chutiang tur chuan an thu chu an bilh zui ta a. Zopui lam kal tur leh Cherpui khawram bih tur te chu an chhuak zui nghal a. Lungpher luia kal tur pawh kaia lo lam bun tur chuan Pasal tha phanchang Zathianga leh Nunchunga, Puiluaia leh tlangval pali te leh Thlalova te, Dailova, Thatkhuma leh Tlangpela te nen tukṭhuan ei khamah an liam zui ta a. Pasal tha Sangkhuma hovin Upa Ṭialbuma te, Valupa te nen khaw lam an lo veng thung dawn a ni. Pasal tha te an chhuah tak hnu chuan Lalrualkhuma chuan Upa te chu han chelh muang leh rih in, Hei lah, kan boruak chu a rana rana lo. Mah reng reng se min lo hrethiam ula. Kan tun hma nun ata tawh mumang mai mai tia namnul a ngaihsak zui loh a thiang lo va. Tih kan ni takah si chuan zan lama sawi ho ah tia kan thufun ruk Zopui Lalpa thu min kam thawt hi han ngai ve bawk teh u khai. Tiin Ṭialbuma chu an thuhawn sawi tur chuan a han ti a. Upa Buangbawnga te ho chuan an beng an tun hle mai chu ni. Ṭialbuma pawh chuan Lalsaia thu an sawi tawh chu a bul aṭangin an sawi leh ta. Lalrualkhuma ho chuan sawi tur an van hle hlawm mai. A dik tak chuan an til tam lo viau mahse, Khaw dang lal te hlau vang emaw? A eng vang pawh a lal dang te belh chu an lo la dawn ngai lo mai ni lovin an rilru ah a la awm chhin ngai hauh lo a ni a. Kam han chhe tan mai dan tur hria pawh an vang pharh mai a ni. Lal inchhungah chuan khua vang a rawn kal ta em ni tih hial tur hian a reh dak mai a. Chutih lai chuan Upa Rumliana chuan aw han thian khak khakin, Lalpa, Kei ka ngaihtuahna lut ta chu Upa Vungkawia te, Pasal tha Suakbuta te, kan pasal tha Nunchunga nu Thurvuti ten awm lai vangin Vanvawm khua min kaisan a. Khang ka han sawi tak te bakah khan kan mite tam takin zing vawn zawl tluang lam zawhin mual min liamsan tawh bawk chhap a. Tu leh fa Pi leh pu te lu nghahna tia kalsan hrehawm ti tak te pawh kan awm nakin ka ring a. Nangmah kan lal ber pawh hian tlang dang lal han belh tak mai chu. Kan hmathlir min neihpuitu mah ni se i pawm thiam ngut angem tih pawh chu ka ngaihtuah tho mai. Mah reng reng se Lalpa, Lalsaia thu kha ka han dawn kir a. Ni e, helaiah hian vanlai tla ang maiin kan awm a ni a. Kan thlang lam hla lovah Changpui, Khuangluaia khua a awm a. Kan piah chhim pheiah Daidul khua, chu lah kan pasal tha ten an nawp tawh vanga a unaupa Khuangluaia nena min bih reng tu an ni a. Chhak lam fan ai lal te ni se an inngheng hnai reng chhap a. Kan Zopui Lalpa thu hi a lal hla riau a kei ka hriat, a han ti duah a. Midangte pawh chuan an lo buk chilh nghat nghat a. Kam han chhe zui mai dan tur pawh an hre mai bik lo. Upa Rumliana thu chu a dik ngat mai si a. Rualkhuma pawh chuan an chhungkaw nih phung te, tuna a kum bi te leh eng eng emaw te sawiin tumah inveng thawng lova an ngaihdan sawi turin a han ti leh a. Pasalṭha Sangkhuma pawh chuan amah Lalpa ber thutlukna chu an pawm mai tur thu a lo chhangin Upa Ṭialbuma pawh chuan an Zopui Lalpa thu chu a lunglen hle a ni tih chu a kam chhak chhuah khan a hriat theih ruak a. Upa dangte pawhin Upa Rumliana thu kha an buk chil a hnu hmanah tuman thu hran hla hran han chhe chhuah tum ta lo chu. Lalrualkhuma bawk chuan thu hmawr a han bawk a, a nihna takah chuan amah hian Lalsaia thu a hriat khan a awn hle tawh zawk a. A fate ti ila a makpa Sangkhuma hi a venthawn ber chu a ni zawk a ni. Ani pasaltha Sangkhuma ber lah chu a pa Pu Tlangruma pawh an hun kal tawh vanga upa a hlan kai duh lo. Chumi dungthu la amah ngei pawh Lalmak pa a nih vanga upa dinhmun hnar tlat khawpa mi inngaitlawm a lo ni bawk chhap a. A chutih nak laiin Lal thutlukna ang anga awm remtitu a la ni chhap a. A rilru tawt uap churh pawh chu venkhat chuan a veng ta a niang. Lo ding chhuakin tihian thu hmawr a han bawk ta a. Ka rorelpui zahawm tak tak teh u. Kan hriat tlan angin kei hi Lalchi kuang ka ni lo tih chu tun kan hai lo. Mah reng reng se kan hun tawn a kha ti a, Cherpui Lal rorel ka phurh zawh tak lova, mi dik leh mi ngil nangnin min rual pui a, khawhran satin Lal dinhmun chu min ṭam buh bel ta a ni ti ila inhuat thu ka sawi lo turah ka ngai a, tiin Cherpui khua a Lalseipuia te nen an thu lai lak loh vanga thuang hnih a upa te an kal dan te chu han thual zar zar in a thu tang kawm nan kan Zopui Lalpa thu min kam thawt ah chuan kan rilru in a awn lam a hriat deuh ruak nia ka ngai a, eng pawh ni se khua leh tui tha tak vek te kan mi te hi an ni a, mipui te thu tlukna ah kan innghat mai a niang chu. Pasal tha te leh kan val upa te hnena thu thlen kha kan vai a mawh ni se, kan kam te pawh han che tlang deuh ila, naktuk zing khua lo var leh sela, a dam kan hau em anga Tukṭhuan bar hmain mipuite kan khawm leh poh a niang chu. Mipuiin duh leh ti hian thingtlukar nuna nun zel mai hi an thlang ta a nih pawhin ka dam chhung zawng chu an hmahruai tur hian ka tlan chhe ngai dawn lo tih chu in hriat kha. Tiin a han tlip leh thluam a. Lalchi kuang ni hauh lo mah se a thu tlukna reng reng chu a mamin a lal thu thluam zel mai a ni. Ni. Pasal tha that khuma pawh khan Zopui tlangval 20 velin min rawn fin rawh se a tih khan chhan a nei a. Tuk inah an thu khel. An lal inchang rel tur hian an Zopui tlang lawi a hawi a nih ngat zawngin an ni in zanufa zetah chuan nunau nen an bungbawr hle dawn a. Lalnu Darthluai lah lam hla kal thei a ni tawh lo tih a lang reng mai si a. Chung thil chu thleng thei a nih avanga ti kha ni reng a ni. A u thlah lova pawh chuan that khum a ngaihtuah thui zia a hriat chuan mak a ti hial zawk a ni. Tukṭhuan ei kham aṭangin tlangval ten kulh leh ral ven buk te chu Upa Ṭial Buma hovin an chei hnum a. Pasalṭha Sangkhuma hovin tlangval panga in dai an vel a. Ral lam sul hnu engmah hmuh an nei lo chu an thaw huai mai a ni. Suarpui khua hi khawlian an ni lova, tlangval awm ang ang te erawh an hriam hle thung a. Pasal tha tia khualkai hming chher khawp awm lo mah se, tuna an pasal tha nun chunga leh pui luai a, Upa Buangbawnga fapa te, Upa Tialbuma te hi Zokhumi ho a Zawltlei ngawpui nun chan zir te an ni a. Heng ho kaihhruaina hnuaiah hian An tlangval te hi an hriamin tawh an khirh hle chu a ni. Zokhumi pa Sangkhuma leh Pasaltha Zathrianga pawh. Kum uai thla lam tawh ni mah se, an pasal tha tuai tir te kai hruaitu ber an la ni a, hei hian an ral nawk tha pawh a ti khauh tlat reng a. Tawn hriat ngah leh hmang chang hriatna hian tha nei rau rau ah pawh ko ri a lo tu thui fe zel mai chu a ni. Suarpui tlangval pathum chawfun a ka cherpui khaw hlui ram tawh bih tura kal te pawh Ni a van laizawl meuh chuan an kal thui hle tawh a, kawng lakah chaw an fak tih mai lo chu khawtlaina an nei lo bawk a. Ni khat leh chawhma kala an sawi thinah chuan zinga chhuakin leng len hun pelh hretah kawtchhuah hlui chu an chuang kai ta der mai. An khaw hun tawn chuan a zir bakah Tlangval tha khauh ṭhe ṭhaw an nih chu thu hran. Cherpui khaw ho nen thingse mual an inchu ṭum a, an pumpelh sial ruka kal an ni bawk a, an duk pur pur a ni ber mai. Khawdai an hnaih lamah erawh sul hnute an bih pah zauh zauh zawk pawh a. Chuti chung chuan an mi bih tumte hi an awm a nih ngat chuan zan in lama an chang rel hriat hman ngei an duh a ni. Chu chu thil ti awm reng pawh a ni a, an tan hian hmanhmawh a ngai reng a ni. Kawtchhuah atanga khua an han chuan chu leh rin ang ngeiin lal in hmun hluiah chuan hmeichhe eng an hmu ta. Thlaral lam tawhlah chu a lo chhuak a ni deuh dawn mai si. Engtin nge an hnaih tak ang tih chu an buaina a ni ta tlat mai. Thla lah chuan kawl kil a rawn chhun eng tan ruih tawh mai si. Cherpui khaw ram, hun liam ta a mei vapa an chantir tawh. Lalmual tak mai chu a la kawlh vuk mai si hian a lang a, khawlai erawh thlasik sul a liam tawhin furpui tuar tawh a ni bawk a, nimte chuan an bawh luk tawh thung a. Chu erawh chuan chet chu a tisam deuh dawnin an ring a. Paul kut thlaral lam chu a lo chhuak eng no rui a, an huphurh ang chu a ni ta hauh lo. An vanneihna ni turin zan lalnu chuan an rualin an tum ram a rawn thleng ve a ni hawt e. Thla engah khawram tawh an han thlir nak chuan le Hrui zam leh buar eng i lo hnim buk fahran te chu a lo cham po mai a. Thim thama ral ho buk chu han pan hnai chi aw zawng a lo ni lo. Sanghar te an nih nghal loh chuan mahni lu zawrhna hi a ni hrim mai a ni. An chutih takah chuan fimkhur takin thawm chhuah eih lo chuan an pan hnai ta a. Zawltlei ngawpui fachuam hova nun chan zir an ni bawk a. Thawmdim kawngah na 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 zawng an rin tlak ngei mai. Kar lovah Lalmuala buk pawh chu an hnaih ta. An tawng nak nak thawm te pawh chu an hre thei ta a. A la hlat deuh avangin enge an sawi tak chu an la hre thei lo. An han hnaih leh hret a, chutah erawh an buk hnung lama Lalmual sunhlu kung tar Khawkangin a tihhlum tak hrui dukin a zam khuh buk chun mai atang chuan an buk pawh an hmu thei ta. An thusawi pawh chiang tak chuan an hre thei ta a. Chutah meuh zawng, an thinrim lutuk chuan chet sual dawn lek lova bawhchilh mai chu an chak tlang ngei mai. Lungrang khua vek an ni lo tih pawh chu an thusawi hmang atang chuan an hre thei a. An khua an nawp ṭum a nunau leh chak lo zawk an zuah tak te kha Lungrang lal Khuailinga leh Thenhlum lal Lalchia ten tuam hlawmin an ni khawhnih chu an lai a dam thei lo va, an tlangval te leh pasal tha ten Zopui an la kaisan ta rawl nen. Helai atanga awmhmun khuara thlamang ve leh a chet chhuah a, ramtuk thla a lo vat ramriak thleng a rawl ral a chet a, An pasal tha te leh tlangval zingah pawh a tha khauh lam tum a, an lu khaisak hmiah zel chu an tum dan a ni a. Chutiang tur chuan thim zingah pawh buai lova khan bel tawka inzir tura lo chhuak an nih thu te, chuti chung pawha an chet a fuh lo a nih chuan an laichin lalte punah Suarpui khua chu ram thak tum an nih te leh chung ho chu Mi 20 dawn an nih thu te nen lam chuan an hre thei ta vek a, an sa tlang ngei mai. Pasaltha Thatkhuma te, Suarpui pasaltha Phanchang Zathianga hoa Lungpher lui lama kal te pawh chuan. An tlangval chinbih a kalte nena an intiamna Lungpher lui kai chhak lama lui kam pukah chuan riah hmun an rem a. Thatkhuma chu a muhil thei lo. Saithangpuite chu ngaihtuah kaiin him takin khua chu a awm beisei taka a leh thak lai chuan zinglam khawfing chah hma hretah an puk thlang lama tui han ri deuh bar chu a hre ta. Fimkhur takin a tho chhuak a, Pasaltha thlah lova leh Zathianga te pawh chu an lo harh ve tho mai. Mahse a thawm hriat chu an hre ve lem lo va ni. An harh ve a ni tih a hriat avangin zawi sap chuan thawm nei lo turin a lo ti a. Chutah a thal zawk chu banin puk ko atang chuan a beng a han chhi leh vang vang a. Nakinah chuan tuiluang ri kara vawi thum han faifuk raih raih ri chu a hre ta a. Chutah zawng an lam kalte an ni tih hriain a chhawn ve ta a. Tlangval pathum chinbih a kalte an lo thlen takah chuan tu han mutna chi ni tawh hek suh. Khawfing chah hnai tawhin ral hlauhawm hnai a ni lo tih an chiang bawk a, meite chhepin chinte chu an han inhrilh zung zung a. Chutah meuh zawng Zing var hma e ti lo chuan a tu a te mai pawh chu an tang at vek tawh mai a ni. Chuti a ni takah chuan kan hna a awlsam dawn a ni mai a, tunah chuan hei khua a la var mai lem lo bawk nen. Tuka te pawh thangkhat tal chu han chhing ve se la, taksa chau pawh zia deuh ngai e. Khaw engah kan chet lak dan tur chu kan sawi ho leh mai tur lah ni. Pasal tha Zathriangan an tih chuan Tuka chuan kan hah lo ve, lo ti khawmawi ve mah se, tuman tawng zai chat lova an mut leh tak dialah chuan an mu zui ve ta a. Zing khua lo var chuan Thatkhuma chuan mei chu han chhawm kai lehin thawm dim tak chuan ei rel an tan a. Rei lova midangte pawh chu lo tho ve sap sap hlawmin Pasaltha Zathiangan Thatkhuma an khalh thei reng reng lo mai le. Tuiluang ri kara ral deuh a thawm a hre thei mai te chu mak a ti hle mai a. Pasal tha satliah lo tak a ni ang tih chu nimin zing lama an lal inchang rel laia nun chunga thu khawchangah leh ral rel thu val danah khan a ring tawh na mak a la ti deuh deuh dawn ni chuan a lang. Chutia an thawhkim takah chuan Pasal tha Zathrianga chuan an chet lak dan tur chu enge tha ber ang tih chu an hret zui ta a. An sawi nak nak hnu chuan la tawng ve miah lo Thatkhuma chu Pasal tha Zathrianga chuan a ngaihdan an zawt ve leh teh mauh a. Ani lah chuan ti hian ngawkar velah chhunlawnah chuan awm lo ang maiin thep bo hlawm ila. Tlai lamah puk pan khawm leh a Zanlai pelh khuan hmasa, khuan hma hret vel a hup barh mai kha a hna khat viau mai lawng maw, pasal tha? Kei leh dai lovan kan lo han thli thlai zui ange. Chhun engah ṭan hmun khawh dan chian a ṭha ang a? Tiin an rawn let nghal a. Zathianga pawh chuan ṭha a ti hle mai a, midangin an sawi chhilh tak lovah chuan chutiang tur chuan an inruahman dawn a ni. Ram tuk thla chawhnu lam Chhunni van zawl a kai lai chuan bawng sava sen ziar mai leh eng zar mai te chuan Cherpui khaw ram kawt chhuah lungdawh sira thing ri thing lal lurh mai chu an bel zar zar a. A kak thuam laia vate sawi buk te chu tek tek nupa chuan an belin an tek zeuh zeuh bawk a. Zawl thlang lama ar changkawm rahna hnun pir vah ah chuan Thlan thla nupa infuk chhawkin an bir zak zak reng bawk a. Cherpui khaw chawitu ngawkar kham panga hlaitar zara tawllawt pahin ka lu ka lu a tih rualin zar lehlama a nu chuan dawt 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 a lo ti ve zat zat zel bawk a. Tukloh nupa lah chuan an inhnial ta e ti ni awm tak hian I hi le, i hi le, phur taka ti ni awm tak hian an tukuruk lauh lauh reng bawk a. Khawchhung kang ram tawh bawh a hrui duk leh luang inbuan vel zik kuaiah te chuan tlaiber rual ho te chu an fukul dalh dalh a. A khawlo luah tawh tu ten han thlir ve ni ta se, nun hlui liam hnu ngaiin an dawn kir ve ngei ang le. Lalmual hlui lama buk zar pawh chu chiang takin a hmuh theih a, a tlem berah mi 20 riahna buk chu a ni phawt mai. Thatkhuma te thian dun chuan an thlir reng a. Chutih lai chuan luangkhawng deuh a fu tlaiberh pa chuan thlakhing hnih phut zauh zauh pah chuan, Berawh, berawh, tiin a dawp sen hlar mai lang sen zuai zuai chuan a mei a tipir zauh zauh bawk a. Thatkhuma thazam hriatna chuan a ṭham er er bawk. Chu tlaiberh pa hram dan leh hnuai lam chhai a bu leh zuk zuk ṭhin chu Thatkhuma chuan a en ngar mai a. Berawh, berawh, a han ti leh lai chuan A piah deuh mai a tlang sam buk. A par chuai uk khak tawh chu a che laih a. Tlaiberh ho chu an thlawk darh hak a. Nimbuk kara se tawt awm ho chu rak hlut chung chuan an thlawk chhuak bawk a. Chu zawng, pasaltha that khum atan hai chi a ni ta lo. Hlauhawm a hnai a ni tih chu a bula dai lo a pawh chuan hrilh chawp ngai lovin a hre mai bawk a. Lungdawh chhak Bon laia len hmui kung tar hrui zamin a bawh hnawk laiah chuan uluk em em a hnu thup chungin fimkhur tak chuan an lut chho ta a. Nizan lama an tlangvalte sul hnu pawh kha uluk takin kawng dunga mi chu an thup vek kha a ni a. Khawram pik chhunga mi chu hmuin an chhui chiang ta mai em niang tih te chu an sawi dun sap sap a. Mahse rei lovah a ni lo tih chu a lo lang ta a. Hmawlh han thliah rik rap an hriat leh hnu reilo te ah chuan a hma aia nasa zawkin tlangsam buk chu a che laih laih a. Chutah faifuk rut rut chuan zuiin buk lamah chuan a ri phei ta san san a. Daikal inthiar lai an tawng tep a lo ni tih an hriat chuan an thaw huai mai. Chiang zawka an che tla an han thlir zui chuan Lungrang lam hnaih khawtlak lam atang chuan pahnih khat te tein buk chu an lawi ta zeuh zeuh a. Thatkhuma chuan rinhlel a nei ta. Heng ho hian suarpui lamin an sul an hmuh mai loh turin khan dang an thlak a, helam tum pangaiah hian sul engmah an chhiah duh lo va ni tih pawh a ring ta chiah mai. Ni lo ngat se zawng, nizan lama an thiante sul hnu eng emaw chu Ngaihthat lohna tham an hmuh chuan a ring a ni. Dailova hnenah chuan buk lam sukthlek chu lo thlir reng tur a tiin, ani erawh an khan thlakna lam chian tur chuan a tawlh chhuak ta a. Thatkhuma chhuak tain ral ho khan thlak dan leh chet phung a han hmu chiang zet chu le. An vanneihna khua a la sei rih hram chauh a ni tih chu a pawm dan a ni. Kham leh ram chhengchhe tak tak karah chuan hnuk hnai takin Suarpui ram chhung pawhin khan an thlak fel der tawh chu a lo ni. Thatkhuma chuan an che vel chu thlirin niin thlang kawl a liam hnai, a dul nem ruih tawh tihah chuan an buk lam chu an kai kim ta niin a lang a. Ani pawh chuan dai lo a awmna kawtchhuah lam chu an pan ve ta a. Fimkhur taka lungpher lui lam chu pan dun lehin kal pah chuan an thil hmuh leh hriat te chu an inhrilh dun mawlh mawlh a. Kar lovah an puk pawh chu thleng ve lehin an thiante chu an lo kim vek tawh a, zanriah pawh an lo peih titih der tawh a, Thatkhuma te thian dun chu an lo ngaichang reng tawh zawk a ni. Chutia an pasal tha ten an thuhriat an han thlen ve ta chu le. An ri hak hlawm a, hachang thialin an kut an hum ruh ngar mai a. Ral lam hi mi 20 an ni a, an ni lam hi 11 chiah an ni thung. Zanriah te peih fela an ei fel chuan khua pawh a thim chu a ni der tawh a. Pasaltha Zathrianga chuan Thu han la kai lehin engtia chet chhuah nge tha ang tih te chu an han sawi ho nak nak a. Tuka kha rawn tawng chhuakin nizan lama an hun hman dan atanga khaw hmun hma lan dan sawiin ral veng pawh an indah lo va. Thla lo chhuah en huna chet lak kha an chet fuhna tur a nih a rin thu te chu a han sawi lang a. Pasaltha Thatkhuma leh Dailova te pawh chuan Tuka sawi chu a dik zia an han nem ngheh pui takah chuan helam tum pangaiah ral lam ten ring an rawlh lo bawk a, thei anga tam mutmu tua hmasak a, thla eng zungin an chungtlang lal chhip a chhun huna an awmna chhuahsan a, ral lam buk thawm vanga zira chet chhuah mai ni se an ti tlang ta a. Pukah chuan an hma hun tur hre ranin mut zai an rel ta a. Thenkhat tan an zan hnuhnung a ni mai angem tih ngaihtuah mut mu tuah har fe laiin Thatkhuma te thian ho chu an muhil nghal suk suk a ni ber a. An hma thil lo thleng tur chu an lungkham ve lem lo emaw tih tur hi an ni a. Tlangval thenkhatin mak an ti viau pawh chu a awm tho mai. Ni. An hmelmah te hi an let a tam an ni ngat mai si a, chetsual ve theih tak tur chu a ni. Mutmu sual ho an mutui ve tan dawn chavang tihah chuan Thatkhuma chu a tho chhuak hlawl a. A thawm a dim teh reng nen an pasal tha phan chang pahnihte chu an lo harh ve nghal tho mai. Uk chhung chu a lo eng deuh uau tawh a, Tlanglal pawh chu thla chhuak chuan a lo chhun paw chuk tawh a ni tih a hriat chuan Thatkhuma chuan aw thianin an khuh khak khak a. Midangte pawh chu lo tho chhuak sap sap hlawmin Zopui mihrangte leh Zawltlei ngawpui fachuam Zokhumi ho a nun chan zir Suarpui mikawl rualte chuan chengrang chawiin hmatiang an sawn ta. Chhun lama ram chin lo bih fiah tawh Thatkhuma te chuan hma an hruai a. A hma zan lama chet lo thaw tawh ve bawk Tuka te chuan zuiin An hruaitu pasaltha te pahnih chuan hnu an dawl thung a. Thla chhuak tir engah chuan an kal sawt par par kher mai. Kawtchhuah lungdawh hluiah chuan han awm khawm laiin Melma ho buk sualna lam chu an han bih chiang a. An mu reh tawh hle a ni tih hriat takin an hmeichhe pawh chu a lo rem tawh a. Thlasik zan thlifim chuan a ling la awm chhun te chu a chhem deuh va va hlawm a. An khan thar thlakna lamah chuan pasaltha Zathianga hovin Thatkhuma te mi panga an kal ang a. Tukate ho chu pasaltha thlah lova hovin mi paruk zan hmasa a tukate luhna lamah chuan an kal ve thung ang. A rem dana hual phuiin A inpei apiangte awmna atangin khau chher vawi thum a hram zel ang a, an inpei theuh hnuah pasaltha Zathianga an ngaichang dawn a ni. An tan hmun theuh an peih fel ta tih hriat takin khau chher a hram ta chiah chiah a. Ralho buk chhunga mu te lah chu an uphuk lungmuan a, an mutui phian mai leh nghal a. Chutah le, Pasaltha Zathianga'n an buk chung chu thingbunga han khang den pah chuan, Lungrang pasaltha te u, tho hun e! a han ti fiak thak a. Chutih rual chuan a piah hnim buk phenah chuan a tawlhsawn nghal zat bawk. Hmelma lam chuan tho suau va. Zathianga aw lo chhuahna zawn hawi chuan silai a puak thawr bawk. Pasaltha Zathianga chu insawn lo na se zawng. A nek tu pangti chu a nem lo ve hle dawn a ni. Thatkhuma thalfang chuan silai de chu a um zui nghal chat a, patling ṭe ṭhat ri in a zui nghal zat bawk. Thalfang lo kalna lam nia an rin chu an han hawl puak leh thawr a, nun chunga thalfang chuan a lo zui leh chat. Chutah Zathianga aw bawk chuan, At so loin inpe rawh u, a nih loh chuan kan chimih bar ang che u, hual be vekin ni tawh. A han ti leh that a. A insawn fel hman awr a ni. Buk atang chuan silai fung thum a puak rual thawt a. Thla lova aw a lo chhuak ve ta. In duh a ni maw? Naute u, chimih bar ang aw! Ti pahin an han kah rawn ta a leh. Buk chhung chu na tuar chiau thawmin a khat ta. Mi pahnih chu thi nghalin pathum vel chuan hliam an tuar ta. Chutah buk atang chuan an hruaitu ber pasal tha Thangkiaua chuan, A tu chu nge maw in nih le? Mi pafa in awm lo vem ni? Nge mi mutui lai hup ngam tawk a huaisen em in nih? A han tih chuan chhanna a dawng rang kher mai. Mi pafa in nih zawk chuan lo chhuak vek ula, in mei kha han chhawm eng rawh u. Tia Zathianga a rawn tawng leh chuan a ti reh hlek a. Thangkiaua chuan, In hriam lo lek suh u, kan lo chhuak dawn e. Thangvut, meipui kha han chhawm rawh le. A tih lai chuan Tlangpela chuan a lo chhawm kai der tawh thung. Hliam leh thi zingah chuan hliam ve lo pahnih chuan silai bawhpuiin an tawm ru a. Chutia midang lo chhuak a hriam dah te leh Pasal tha te an inhmachhawn lai chuan remchang dap an lo tum a ni. Thangkiauva chuan, Tunge mipa fa inti kha le? Ka hmaah hian lo ding se, kan kar thu chu chempui ngatin i han sawi fel ang hmiang, a han ti a. Thatkhuma chu tuma khalh hman hma chuan a rawn chawr chhuak nawlh mai. Thlalova chuan, In thuam te kha hlatsan vek ro, naute u. Che zeu in hmuh chuan kap lir tawlh ang che u. Taia, han ching fel vat teh ang. Tiin a naute ho nen chuan an rawn pen chhuak a. Tuka chuan zui ve lovin hrui zam vel chu a duh lam lam a lo pawt che thin a, an tam hmel phian mai. Thatkhuma mei eng buk kawngka zawna a awm lai chuan buk chhunga mi pakhat zawk chuan kah tumin a silai chu a han chawi rem da da a. Buk hnung lam bang nei lo atang chuan Dailova chuan hnai tawkah a thal fang chu chu pa tukhum thlungah chuan a thiat ta nghat mai. A ek that thawmah chuan a thianpa chu a phu zuk a. Dailova chuan, Damin ning tawh ni maw, in lo thi der. Tih pah chuan an kap leh nghal zat a. Chu pa pawh chu a hrawk hrui tlang va in a nguk hruih mai. Dailova thinrimna kal laklawh chuan Mi verther ho, dam tlak in ni lo ve. Tiin hliam ho pawh chu thal fang a barh ta vek a. Buk atang chuan a rawn chhuak ve ta heu mai. Thatkhuma te inhmachhawn pawh an lo inveh har har a. Chutia an buk rawn bei ngawt tute chu Thangkiaua chuan a hlau aw zawng lo mai. Tek tek pawh a bukah chuan a lal tih ang maiin a invau khan ve vel a. Chutih rual chuan a che chhuak ta phut bawk. Thatkhum a inring lo lai nia a hriat nghawng chhawk zawk tum chuan a rawn vai a. A tisual chiang hle mai. Thatkhuma chuan chu pa vei lam sir a thut hniam thut pahin a kaihza ah a pet sak vak a. Khup pilh nungin a thlep nawk mai. A insiam rem leh chu nghakin, Hun ka ngah lo a nia pu a, Han che leh vat teh, tiin a ding kak leh tau tawh a. A tu chu nge mai ni le, i chal tlai hle mai nava, tih pah chuan a rawn bawh nawn leh a. Thatkhuma chuan a chem lo sah let pah a, pel thuakin a tukhumah chuan na lua awm lovin a han chum sak bur a. Thangkiaua chu a bu lawk mai. Chutih rualin a duh aia hnaiah a lu in a kun pui a, pen a rem ta lo. Ke tang nawr bilh nawk chuan a thu zui nawk a, a chem a theh per bawk. Thatkhuma chuan a tukzia lah man a pawt dak awrin, Keimah Zopui mihrang pasaltha Thatkhuma ka ni ngai e, tih pahin a nghawng an chhawk sak zawk mai a. A veilam chuan a sam zia lah thamin a khai far tluk tluk mai a. Ral lam la dam sawm ding that te lam chu hawiin midang at so duhin la awm em? A han ti thum chhak a. Chhunzawm leh zel tur.